Welcome to PC Shah's channel. Chawngthuama thih dan rapthlak tak chu ziak tu zore masai lo. Kumsang khazakwa somni pasari chuan lo tha hmun zolwa chuan an phe suawa helai hmun an nei kum hi chuan hop khop thar lo hi anom ngai meu lowa hei wang hi ni ma na tu poin an wat am viau vek mai ani lo an hala bu tu ram ria tang hian ram hoi lo wat thom hi zantin mai hian hriat tur hi om reng zela chuna ni se an wawa chang el sa ri boy thom le lower on chuak si lova nui ri or le patling phun bulbul thom an thre fo bok ma se mintina chuang lova ti in tu man hlau le trian nei lem lo man lai lo nei kha chuan zubil hin keng tel lo thei lova ma se tuitling kha anin chu ni maya thlama in leng an nei tum te khan ha zun lo pe liam thina thil lo mom takani ve ni kan soi tumber Chawngthuama po hian khap thum belina bil vel lu a ama hi parola ni nen a hlo thlo zo hi chu rui viau zel ani ome zantin mai lo wa thom hriat tur om tareng chu aning thok hatta niang a chau zantin tamaya an bok hi somni pani lai an ni a lui pui bula in bokin nuam tham tokin an lun ve viau ani chungkara chuan chonga rui phur chuan ring tak a vin ram hoi lo wa thom chu an lalpa chopin a chau thu soi fawa lo wa thom lo rik na lamte chu silai te na kap le dur thin bok boku pa te chuan aram mi chau chu mala som lo ve tinan zil ve fo reng boka ma se chong thulu lul tia zu lo kam nam thin nen an zil na hian om zia nei thui lo hle thin hun te liam ve zela lo te thlo chho zelin lo zon tin tua chho ve tareng mai na tul dan nep ta deuh nen silai nei ho chuan ruwa tui du thu samin la hul lo ma se ramban ching ta viawa ngopui na hual vela ni boka satin mai hin la ol lova akap tu in pumbil mai bik lovin buk tina tlem lu om lovin anin le ve den thin boka ku mu palam te chuan ro relin naktu ka lo zo ni se arba ka naktu kian gan pasal thate a thei wak chuak se tu poineng pok ka pila manin pol lovin lo zo sai da thewang u ti in ron rela an pom tlang in aria khau po chun phur kher mai zuni se lo zo zu tur thlam tinin kan nei tlemin a thlum lo bi kange ti hlau reng in an am ru tlang theu boka phur po om viau ani atu khua lo war chuan pasal tha then khat salian thambe tum ho chu a hu ho thokin zinga ten chuaka sazu khwal tum le saza hwal tum hlom ni in thenin an chuaka a then sakhi le thel ho dang mel tumero chofak don an liam ve bok chonga ero alo zo zu turbil zingkara lo thlita wangin chuna mu a tlaini nema ero alo lua beloi sakhi na tlan chu chang ve turina chuak ve bowa ati sual takin ti in alam ha thonen pukai lian alo kila cn kol tum chuan alo lampan lovin pukai lian alo kilama chuan a put bo ve ta ni nitlak don suara chuan saza hual ho hlo tlingin an lo ho a chulai lo thamhun zol boka lim thom han na zia chu pui takani avun telipin alian thei ang bera chan hlok-hlokin atu ka siam dona chan sin ni se tin an rela sazu khwal ho ron hlo cham ho ma se ngui le hlim lo mel punom lo zuten ina an rivele lu tho mai sather lo be ho po an lo ho diata pusang ayan sakhi tuai ron puzar zara no pang hovin phur takin an lo chok lai boka an limani tin an himna pakhat chu an bu hi thaina peng na sa boka an thar hlok don nge an in hriat wang ani bok khua lo tlaya zanriate nei kham nuin boka te chuan an len po tel hloma ma se chonga thlamero a chhuah dona do ngai thlapin a lain do thum muthun to po chon chonga mel reng ala lang lo ma se ama hi mi hoi sen ve tak mai ani a sa po zan chan don an in ringber ama po hian a zan chan fowa zanrea lo ho pe lo chuan thingza rem dewa te hian a muwa atuk zinga lo ho le mai thin ani
a thlam then nom pa chuan chonga thawm ngai chang ru deuh ran hian a mumeng kara nakin dewa chuan chonga thlam kai tren ri that that le phun deuh bulbul ni om tak hria in tui takin a mut thil san ve ta ni chutia mu chu amumanga chonga chu lo mu in tran pui tur le thlabar em hin a lo ko lom loma alo aw zoi tiala abo ta dai maya thok le khata ama tak mai chonga chu thi nuang in ron lang le phut mai chu arak thota har zoka a thlan fi min lo bol na sa le atu kho lo war ve le chon an thenom pa chuan enge ni zana om zia ti zo tumin chonga thlam lama chuan phein kong kalawin hong deuh hiu chu nor tol pok in a luta ma se chonga mel mu tur om lo ama ero chu arapa chuan sati thafe fe mai hi tul thum lai mai hi lo in rep thata a lotling ani hi an tiril ruzeta ma se repa enga tinge meya urmia lo le tin makati fuwa ma se ril ru bokin voina siam hal turani tho wangina ui man ring lo niang tin thlam chu chhuah san le ta ni tuk thonei khama muang mar lo zo sa chu bo sai ni sen ti wangin an rivut vut lem lova no pangle ke rol deuh ho phur to buk tual zolan han zuang zek mai te chu munom thamatling tak me wani mishing te hi chuan mani mel ro rawa mi hlim lai tluka mu nuam hi om lo reng ani choi hun to po a chonga lo la ho lo le nimin thlaya po cho ei to si lo tin zu du ve nen ram noya chawrau tamai ani a thenom pa chuan a hlau ru viawa nizan lama mumang te chu hre chuak war boka angai thangang lo chuan buku pa te chu hril ru tange nge a buku pa te po chu nin thiam lo ang reng hle maya chonga tun thlengin lo la ho lo ti pok an lo hre lo chu a zia lo hle mai kan hlim le phur lu tuk wang te po niange nimin khoila mange chhuah an han tia a thian pa ve ber sang zola chuan a lo hre hlau maya si ena a hnu that chuan chana a that lo chuan a belhoi hmun sakhina tlana chu chana tumani kha alo ti vara upa te chuan sang zola le an khopa sal tha thanji ka chu an en fia an mulo ni chuan vai zon ni se tin ron rel ta sang zola te po chun chuak zui ta thlam lo nga kho chu an lo phur ve to te lul nen boruak dangin a deng chun ngui deuh hiaya an leina tom tak zetani ma se chonga hi a thi le daman la hriat miau lo wangin be seina ero an la nei lian ve viau thawa rethiam pha ve lo no pang zual te chu an hlim len phur ngai reng chon an la phur reng tho thunga ma se an tumangin tu manom don talo lo na le lungai na mai ba ka beidon na in chu lo thamun zol chu tuam don ta pukai lian a lo kila tang chuan sang zola chu ron aw langin chiat an to thu chu ron soi tam maya thlam nga kho chun ri suau mai le chongan lainat pia lama an lo zo turan thul chuan an ril runa ta ti zuala engtia thinge ti lan la hra lo bok nen ril ru chi ai takin anom loma tlangwa le pawalai ho chum han mo takin an tlan chho sung bok tleirol a deuh te phei chuan enge mo chhuah ve reng le buka lo mu se zu lo in mai se tok viaw sin mole a ho zo vek lo ti tok pon om ve tho mai chonga thian mu dan sang zola soi hi kan soyange puthanji kan ena kan chho kha aruk tak chuan kan man mo fu maya wau kan luta chonga hnu omang chu kan hungal maya a hnuwa chuan silama pan nge ti po hriat pathana chuan han ko lo lawa nizan po ho to lo chu ei pe ni point ring tak kan hriat phak tura ei pe chu ka ring lo ril ru fuwa ma se ka aw vele ta thowa si kan thlen thlak don nai chuan thi sen rim thang tak chu thlibeng zong hian ron thang huam maya pathana nen kan ding chota kaninen ho mai ti chuan kan chuk le a si kan han po zet chu thi sen khar lian pui hi lo bonna samai ni chu chuta kan pan na ya ru le sati them te deuh le lian deuh hi alo let na samai boka rula chu chem hriam to ka chok mok hi ang ber pathana nen chuan mui hup tra tin kan inen ral mai ani sange ni mihring hria than har khopin ruati sabet te chu a inzai fil veka rula toite te in tan chhum rumani wangin hria thiam har khop mai ma se pathana vakal phal lek khan
si câu nuôi mihring chen vela sang hun phia kunga vun hlai zet mai ali ti hriat tak mai lo inzar phat doi chu wa mutta a en reng khan mihring vun ani ti hai rual ani lo wang khan thian pa chonga mu le kan in be sei na chu bo chiang takani chuta pathana chuan atlom thlak e mai tin mol hian a zupir chowa athlanga chonga lubung nge mai lo let ngu chu mu se om takani ril ru mangang du kher maya pathana chuan zol ko in han lo kalla a thei ka lo khomang atia ka zol ko ta khania ti in a soyani lo po zo ta lo chuan khuwa zol ko in tirin ruangan muang ang chu zon ho turin an buat saya athlama lo in rep sati po khan fun tel ta daya alhat tham ema wangle chang chebong boran ni wangin thimhmula khon luta uanga chonga lo en ve thin ram sang atina chuan ruang chu da jok ni in azana vuiliam ani ngala athi da ni na zir lo ema wang te po niang khopum mai chuan an trisha hlom mai ani hunan herle deta bu sengram an han riak chia chu nuam lo an ti tlang khop mai zan mut re to lama hian an chak ngo vela hian patling trap rong thom te min puiru tiamang ang taka tre tuar te ka du lo tia patling mang ang mualet liama aw liam von te a chang le patling rol top anui war te chu an zan tin thom hria chu ni tareng maya mutnuwa patling zunram thierngam chu hoi sen takan ni hei mai alani lo zan re a hian a thlam lu tu hi om zia zoi te zai red te lung che taksi mi hriat lo mel deuh sia trap ker te a chang le ei rong bol thom ni om tak te hi hriat tur om zan tin mai ani heng ani tak fawa chuan thanji ka chuan chonga thlam kongka chu nget deuh hian a phuar ta mia maya a om ve tho an ne lo tlang e mani tlangwala no pangdeu phei chu ni tlak to chuan la eng o ma se ma nia lue in bol nga manom lova an ha khom tal zel thilmak ve tak chu a hnu kum ni liama midang bo ka chiat vek to hnu po in chonga thlam hi chu uluk tak en ko lang mai hian luatla kin ala ding renga ba le top takin englai mai na om ngai lo anti khodang ho hian an eng kola niang ti don se lui nai jok le thlam tha le lian jok a tam ve nen arin thil thu pakhat minol puinan pomber chu khatia chongaram riakin aram huai chona sa theilu tukte an lalpa chopa a chau fo mai kha ram huai ho khan lung oi lowanga chonga hi ti hian an sai sa ta ni nge yang ti hi ni upa in rami chowin malakeng lawan ti khalo zom se chu khang thil kha to kher lo mai thei chuan he thu po hi ngai thlak tur om lowang